Tukinah hian Philippi bungkhat chang 21 kan inngahna chang tak Krista tana nun tih kan inngahna chang hi han luhchilh kan tum a, Nun Krista tiin thupui ka rawn vuah dawn a ni. Hei naupang pawhin kan hriat theuh ka ring a, kan Bible hi Kan Kohhran chuan kan ngaisang em em mai a ni. Hei chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo kan ti a ni. Thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a, hei chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo tiin kan pawm a ni. Chuan kan Bible Pathian thu ah hian Lehkhabu 66 a awm a, thuthlung hlui lamah hian 39 a awm a, a thar lamah hian 27 a awm a. Tichuan chu bu 66 a a bu sawmngana Philippi Kohhran hnena lehkhathawn hi a ni a, kan thupui inngahna hi. Philippi lehkhabu ah hian bung li a awm a, Chang 400 a awm bawk a, e tichuan chumi chang 400 zinga chang khat chu tunah hian kan inkhawmpui thupuiah hian kan hmang a ni. Kan lo hriat ve hrim hrim atan ka chhiar hmain kan thupui innghahna hi Philippi Ti a nia, Philippi hi Makedonia rama khaw pakhat a ni a, chuta tirhkoh Paula'n Kohhran ho hnena lehkha a thawn chu a nia. Rome khawlung in a tan laia Paula'n a ziak a ni he lehkha thawn hi. Chu chu AD 60 atanga ruk thum ni a ngaih, ka mi inkar vela ziah kha ni a ngaih a ni a. Chuan Philippi khua hi Paula'n a zin vawi hnihna ah khan a tlawh a, kan hriat ve hrim hrim atan Ludi puan sen duk zuartu lar khawp mai Bible ah hian khami leh tin tan ina Paula leh Sila te an tanna hmun kha a nia. Chuan Ludi leh Paula leh Sila ten Philippi tang vengtu an tih pian tharna kha hma Pathian hnathawh ropui deuh mai lo lan avang te pawh kha a nih a rinawm a. Tichuanin Philippi khuaah khanin Kohhran a lo ding zui ta a ni. Tichuan, Philippi Kohhran chu Paula hian Europe rama Kohhran a dinte zinga a piang hmasa ber, Europe rama Paula Kohhran din hmasa ber a ni tih kha lo hria ilangin, Paula'n he lehkha a thawn chhan hi Philippi Kohhran hovin tanpuina Paula kha an va thawn thin a, a lawm em em mai a. Chumi a lawmthu a sawina leh Krista tana nung tura inpumkhat leh i rem taka khawsa tlang tura Kohhran ho a fuihna thu a ni tih kha kan thupui innghahna chanchin tawite kan sawi duh a. Tichuan kan innghahna hi bungkhat chang 21 a ni a, i lo ngaithla ang. Chang 23 thlengin ka chhiar ang a. Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a. Thih pawh hlawkna a ni. Kha tak kha tukinah hian nun Krista a tih kha kan sawi dawn a ni. Chhiar chhunzawm ang. Nimahsela tisa a nun hi ka chan ni sela, chu chu ka hnathawh rah ni ang sela, chutichuan a eng zawk nge ka thlan zawk dawn zawng ka hre lo. A lai laklawhah hian a ngaihna hre lovin ka awm mai a ni. Kal chhuah a Krista hnena awm chakna ka nei avangin chu chu a tha zawk em em si a, tiin ti hian sawifiah leh lawk ang. Paula chuan, Kei atan zawng nun hi Krista a ni, a tia ti hian tuna a dam lai kha chuan thil pahnih a khaikhin ta a ni. Nimahsela tisa a hetia ka la nung hi ka hnathawh rah ka chan tur ang kha ni ta sela, tichuan thih leh dam hi a eng zawk nge ka thlan dawn ka hre lo. A lai laklawh ah hian ka awm mai a nia te a pui vet vet khawp a. Thih kan hlauh teh lul nen Paula hian hetia Krista tana nun hi nge ka thlan anga thih a Isua hnena kal Tih kha an thlang dawn thin a, a eng zawk hi nge i ka hma bakah hian ka thlan dawn, eng hi zawk nge tha zawk a ti a, tawpah phei chuanin kal chhuah a Krista hnena awm chakna ka nei a ni, chu chu tha em em sia tia thih khan a buk rik a buk rit mah mah a ni. Chuan muthlu duhte in awm takin muthluk hma lawkin ka sawi duh chu Krista tana nun hi an hlu em em khawp a, dam chhung atana a hlutna ka sawi dawn a. Tin, Krista tan mi a nun tak tak chuan a tan thih kha a hlawk lutuk dawn a ni tih hi kan sawi lut dawn a ni. Chuan chawhnu lamah pavalai deuh raiin zanah chuan tu tan nge kan nun ang tiin zawhna kan siam ang a. Rei vak sawi loh pawh a tha in kan ring a, kan hruaituin hun min pe tha viau na a, hei inkhawm kan tha a, Mipui kan thu rei deuh tawhin ka hria a, tawngtaina ka hman chhungin khawngaih takin i lo ding leh ila, a remchang apiang i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian ropui, tukinah nangmah beiseini mi Teibia bukah kan lo pungkhawm leh ta a. Vawiinah hian taksa hahchawlh dam nan mi tam takin Sunday an tih hi an hmang a ni maithei. Keini tan chuan Lalpa, Kan Lal Isua thaw lehna ni ropui hriat ringna hun atana kan hman, thlarau lam thatna tinreng i kohhran hote min dawn tirna hmun leh hun a nih avangin tun hunah pawh hian beisei nei takin i hmaah kan lo kun a. Lalpa nangin i thuchah kan puan chhuah te hmang hian thlarau thianghlimin i mite min pawl harh leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lawmawm e i thu ang u. Krista tana nun, nun Krista kan sawi dawnah a hmasa berin ka point pakhatnaah chuan nun hi eng nge ni tih hi Bible chhan tir lawk ang. Ka phuah dawn lo a, Bible ka chhan tir dawn a ni. I nun kha eng nge ni chiah i ngaihtuah ngai em? Ka nun hi eng nge ni? Tin, khawvela mihring nun hrim hrim hi common point sawi ta ila, eng nge a nih tih kha Bible chhan tir lawk ang aw. Jakoba lehkhathawn bung li chang 14 hmang khan inchhang hmasa ber teh ang. Heti hian kan Bible chuan kan nun hi a sawi fiah a, In nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te lo langa ral leh ta mai thin ang hi a ni si a, a ti a ni. Tunah hian kan nun hi engtin nge kal zel dawn chiang deuh a kan hriat tur chu a rei dawn lo tih hi hriat tur a ni. Engati nge chu chu i sawi min tih chuan Bible thu tak hian in nunna chu maw ngura i nunna kha chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi a ni. A sawi leh thin ila ka rilru kap ve deuh mi lo hrethiam ru aw, tunah hian kan upa an sun mek a, ka vui liam ve thei ta lo va, min kaihruai tu nasa em em mai in kan upa min a dam rei kan tih amarawh chu rei hi kan han ti lo khawp a, kum 11 tunah hian kan vui liam mek an thlah mek a tunah dar khatah biakin an thlah ang a kan kohhranah chuan kan han en a tikhan nunna kha maw a rei lo em em mai ni dam rei pawl a nia. Nang leh kei hian kum engzah nge kan thlen dawn kan hre lo a ni. Kan Bible sawi hi a dik chiah. In nunna chu enge ni chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai ang hi a ni. Thalai deuh, naupang deuh tan a chian theih nan. Chhum a tih hi English Bible version hrang hrang hi ka ka phak angin kan keu ve a. NIV chuanin hemi tiau chhum zu chhum zun kan ti mai a, rei lo deuh lo lang zawk ni a rawn lan dek dek dawn chuan ral leh daih ang hi mist tih hi i NIV in a sawi dan a nia. Tin, King James Version, KJV, in a sawi dan phei chuanin chhum pawh ti tawh lo a Mizo tawnga kan lehlin dan chuanin tui hu ang hi a ni, vapor a tia. Tui kan han chhuang so bawrh bawrh a, tichuanin a tui huh kha a rawn khu chiah chek chek a, an cham rei lo em em mai khawp a, kha kha in nunna chu a ni, a ti a ni. Krista tana nung tur hian a rei dawn tak tak lo, huphurh reng reng su tih te kha kan rilru a lo awm ang, lo awm se la. A sawi rei lo ber a ka hriat chu Good News Bible version a nia, chu chuan a sawi dan chuanin meizial zutu in meizial heti an fawp a, A rawn tia a rawn pak khi a ni. A sap tawng chuan You are like a puff of smoke a ti a. Chu chu meizial zutuin meizial a pak khur hei a ral thuai a ni. An chhuk luih luih pawhin meizial zu tam tak an awm pawhin a cham rei thei lo a ni. Khatiang kha in nunna chu a ni a ti a. Chu chu Job-a chuan bung 14 chang khatah chuan hmeichhe hrin tawh mihring phawt chu reilo te dam a tia an tha lo leh nghal khawp a, buaina a khat a tia. Chu chu Bible-in a min hrilh dan a nia aw. Pakhat chauh ka sawi leh ang. Job-a vek khan bung 60 chang 22 ah kum reilo te a lo ral hunah. Ka kir leh tawh lohna tur kawng chu ka zawh dawn si a, a tia chatuan vaka khawvel i thlarau khawvel kha ka zawh dawn a ni, khatah khan ka lut dawn a ni. Kum rei lo te lo ral hunah ka kir leh tawh lohna tur kawng ka zawh ang. Hei tunah hian Iran leh USA an indo vaih chuan indopui pathumna i hnai mai thei a ni. Hei death toll an tih mai, thih buai buaina te kha lo thleng ta se la lirnghing avang te, khuarel chhiatna avang te, indona avang tein kan nunna hi maw nausen te an thi a, thalai te an thi a, vawi khat bak hi khawvelah kan inlan dawn si lova, a rei lo tih hi ho i hria ang, thalai te hnenah phei chuan hre turin a tia, in that lai hun a rei dawn lo a tia, hei sermon ah te ka sawi ve thin a. Unaute u, hei tunah hianin keini chu kum chawhnu lam kan han hmang tan ta a, khawvel hi rei lo hi kan ti em em khawp a. Tunah hian Pathian thu hi Lalpan min hmang zel ta pawh ni se puang char char dawn i langin e, kum sawm tha bak hi ka nei tawh loin ka hria a, ah ka ui em em khawvel hi rei lo hi ka ti em em tawh ni kei pawh hian. Hei ka ding lama tlema upa deuh kan senior te phei chuan sawi sela chuan sawi thiam ngawtin ka ring a, unaute u khawvel hi a rei dawn lo. Chuvang chuan nun hi Krista a ni, Krista tana nun tih hi huphurh suh. Zanin lamah nun hi kan ta ni lo tih te ka sawi dawn a ni. Chuvang chuan a pekna tur dik takah Krista tana nun tih hi nun Krista tih hi ka sawi luh hmain nun ka ta tih hi kan sawi lawk thei ang. Hei Synod Revival Speaker te pawhin tawngka lamah an nei tawh a, Mizo tawng ang maiin sap tawng hman an nei a, chu chu Khawthlang lam sap hovin an rawn tih chhuah a nia, It's my life an ti a, nun hi ka ta a ni ti tlat. Hei hi ka sawi chian duh avangin hman deuh khanin Google ah hian kan kan search, kan zawng mai mai a, chutah chuan a lo lang hmasa ber a awm a, It's my life hla hi a lo awm a lo nia, Bon Jovi hla leh Doctor Albana hla. Tah chuanin Doctor Albanana a sak a lyrics chu kan download a, heti hian a lo sawi a ni, Nun hi ka ta a ni. Thalai ten, pa ho te pawhin, tunlaia thangthar ten, tun generation, tun chhuan tena nun hi ka ta a ni, min ti buai suh an ti thin a hi. Engatinge heti em em a chak tih te ka ngaihtuah, heng hla te hi nih dawn hi ka ti a. Nun hi i ta a ni lo, nun hi ka ta a ni tih hi Tawh vawiinah hian a pawi dawn lutuk tih hi ka sawi duh a ni. Nun hi ka ta ni lova nun hi Krista a ni. Chu chu kan Bible changin nghahna ina a rawn sawi tum hi a ni a. Doctor Albana hla chuan heti hian a ti, ti hian kan sawi mai ange, a nun ka nun hi keimah nei a nia ka ta a nia chuan i nun kha nangmah ta a ni bawk a, chuvang chuanin min chhuah zalen la, mi kan midang ka nunah hian rawn inrawlh lo la, Chuanin min chhuah zalen la, chuan keimah leh keimah hi ka inngaihtuah ang a, nangmah leh nangmah kha inngaihtuah ang a, chu taka chu tunlaia thalai tena an rawn uar em em mai a hi a ni. Anmahni tawng chuan I got my by my own life, you got your own life, nge ni live your own life, set me free a tia i mind your own business tih te kha chu chu hemi Doctor Albana hla hi a lo nia. Chuvang chuan min rawn bauh tawh suh. Min rawn ti lui tawh suh, min rawn sual tawh suh maw, stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop forcing me, stop yelling me, stop fighting me, kha kha Doctor Albana hla hi a lo nia, hei chiah hi a lo nih dawn i ka ti ta a ni. Zirtirtu ten thunun, kan thunun te hian naupang te hian thin a rim em em mai a, nu leh pa ten maw i kan fate kan thunun dawn te hian an thin hi rim em em mai a, An rilruah hian enge enge ka ka duh la ka duh a ka ti ni mai alawm tiang chi min rawn ti lui suh, min rawn fai suh, min rawn bauh suh maw min rawn eh eh ka ka thutlukna angin ka ti ang i thu ni lo maw enge i pawi ka sawi enge i nunah khanin i i ka lo mi lo buaipui ve em em i ta nia ka ta nia tiang chi a kha heng hla te hian tikhan khawvel hi nasa takin ti hianin i a tuam vel a ni Bible ah khan kan hmu a. Nakin hunah chuan ni hnunungah chuan mahni chakna ang zela awmin nuihsantute lo awm ang tih inhnena kan sawi zia te kha tih Juda lehkha thawna Paulana lo sawi te kha ka hre chhuak uai uai a, hun hnuhnungah hi chuan hetiang ang nun hi ka ta ni ti tlat Krista tana nun duh lohna Nun Krista tih aiah mahni chak ang zel a awm tumna. Hei tunah hian LBGTQ khawvela i zak map lova an awmna chhan te hi maw mipa te kha tikhan hmeichhia insiam a, hmeichhia te kha mipa insiam heng transgender te chu thu khawp khawthlang lamah chuan lar em em a. Tunah te hian Mizoramah pawh hei mahni khanin census an han nei a, kei pawh min rawn zawt ve a kan Sunday school zirlaiah khan a awm avang khan MSAC chu te tin a hrehawm deuh te kan zawt a, tunah hianin Khatiang anga neih in ang inkawp entir nan mipat mipatna an tih ang chi atang HIV hrik vei te kha nge ni zaruk tel kan lo nei tawh a, chu chu HIV hrik zir zei vei kher lo te kha tunah hianin inkawp hrim hrim kha a sang tel chu kan ni dawn chiang tih te kha tunah hian a sawi thei ta a ni. Mi ngaihdan kha engah mah kan ngai peih tawh lo va ni. Engati nge kan tih chuan nun hi ka ta a ni. A ka sawi chhunzawm chak hle mai, zanin a kan sawi tur a nia. I ta ni lo tih hi zanin ah ka sawi dawn a ni. Nun hi kan ta ni lo tih hi. Vawiinah hian Krista tana nung turin min chhuah zalen rawh, min rawn min rawn control tum suh tih chu rilru chuan Kohhran discipline hnuaia awm min ti chak lo va. Krista bawi ni te hi kan fit tawh lo em em. Mahni ei duh zawng ei kan tum a, kan duh phawt chuan inneih kher ngai lova sex hman te, premarital sex an tih te chu tunah hianin a lar em em tawh a chu neih in ang inkawpna khawvelah hian neih in ang lo inkawp te chu ngaw natural thil thil pangngai alawm ti tlat mai ang chi te Bible bosal Bible ina a sawi engah mah a ngai tawh lo. Krista bawia intuk luh emaw, Kohhran discipline hnuaia Kohhran zahna emaw pawh nei tawh lo. Chutiang angah chuan hei chanchinbu te kan han chhiar phei chuan kan ram Kristian ramah pawh hian engah mah a midang pawisa tawh lo hian tam tih hi a chiang reng mai a. Social media hemi electronic media kal tlanga kan han hmuh theih ang chi ah te phei chuan a nasa leh zual a. Chutiang chuan khawvel hi a awm mawp mawp mai a ni. Chuti a nih lai chuan kan pavalai thupui Nun Krista tih hi a pawimawh em em a ni. A rei dawn tlat mai. Chuan tunah hian han sawi luh leh ka duh chu, entirna han neih han pek ka duh chu, tunah hian nun hi Krista ti lovin eng emawni hi kan buaipui nasa em em mai a ni. Chu chu kan dam chhan a maw hi kan ti tlat thil pakhat chaw ka sawi dawn. Pavalai te khawvelin kan hriat vek ka rin avangin mi hlui deuh kan sawi anga tuna Seles nge ni Sabalenka te nge ni Eala te ah i Swiatek te eh engatinge tuna hian an lar tak an ni kan hre tho a Pavalai te khan Pavalai zawng zawngin a kan star rawn nia ka ngaih chu tennis star pakhat a testimony sawi ka duh a hmel tha ti lo pawh an awm lo ang a pian a nalh bawk a a hming chu Maria Sharapova kha a nei a. Wimbledon-ah a champion tawh a, Grand Slam-ah a chamkim vek tawh a, kum 70 mi chauh a niin 2004 a rawn champion a. A hmeltha bawk sia, pian a nalh bawk sia, lar vet vet a nia. French Open-ah 22 14 a rawn champion leh a, US Open-ah 2006 ah, Australian Open-ah 2008 a rawn champion leh a. Kan sawi tum chu kum 11 chhung hmeichhe infiam mi zawng zawng zinga Sum la lut hnem lawr lak a ni Maria Sharapova hi a pui tawp. Ka sawi tum chu, kan sawi chu in lo hrethiam in ka ring. Tennis ah chauh a ni lo a nia aw. Infiamna dang zawng zawng pawh huap vekin kum 11 chhung kha khawvel infiam mi hmeichhe zingah Maria Sharapova khanin sum a la lut hnem ber. Hmel tha thi lo pawimawh tel lutuk maw? Zaithiam rau rau ah pawh tha deuh, thusawi rau rau ah pawh ngo deuh kha in duh mai thei a, hei keini hang deuh kan rawn inrawlh ve te hi a inthlahrun awm ang reng a, thiam dan inang rau rau a. Mara Maria Sharapova kha engatinge kan tih chuan a inkhelh thiam kha chu nia a thiam lutuk a mawr chu hmel tha a. Nike company nen 2010 a an inremna ringawt te kha i pound mak ta duai 49 nia India pawisa in ka chhut a crore 480 tuna Lengpui ram tih vel te mai mai te khu chu maw dah hnil hneh lutuk a tam kan ti viau a, engmaw mawi vaibel chhe 98 vel a ni awm e. Hei chu vaibel chhe 480 hi kum khat chhung atana an endorsement a kha a nia, an turu em em khawp a. Chu mai a ni lova British car man to Land Rover te, German car te, eng nge ni Swiss sana tha chi fak nan an hmang nasa lutuk a, chutiang anga Tennis star ropui leh infiamna hlawhtling a ni. Khaile, a tawngkam pakhat rawn sawi ka duh vang a nia. February ni 26 22 kum khan tennis a chawlhsan thu a puang a, a mittui a tla deuh thaw a ni. Chuta ka thinlung khawih deuh chu sawi ka duh a ni. Kan kan thupui ka sawi nain ka sawi deuh zia a ni Pavalai zingah chuan. A testimony hi kan chhiar lawk ang e. Maria Sharapova chuan, Tennis tan ka nung a, a rawn ti ta chiah a, kha tak kha ka thinlung khawihtu a nia. Krista tan ka nung a ti lovin, a, kan hmu kha tho va, a haw lo vang chu maw, kan sawi deuh bur bur ang e, min lo hrethiam se langin, Sharapova hian. I, Tennis tan ka nung a, he infiamna hian nun min pe let thung a tia, a ngaisang ngawt mai, a dik chiah, pawisa hmu hnem lutuk. Tennis tan ka nung a, he infiamna hian nun min pe let thung. Zing takah ka tho va, ka pheikhawk ding lam aiin a vei lam hrui ka suih hmasa a. Ball ka vuak tan hmain court kawngka ka khar leh phawt thin. Nitina ka hun hman dan hi ka ngaihtuah let a ka va han ngai dawn em. A pa khan a coach thin avangin ka pa nena training kan neih lai hnena chan tum leh ka chak loh chang te a hun harsa kan tawh dun zozai te kha aw tia nula hmeltha kha tla fap fap mai. A career ka ngaihtuah thin a, hei hi a la naupang lutuk. Amaherawhchu chu maw tennis tan a nung a. Kum rei lo te ah tennis nen an in bye bye ta a ni. Tunlai hian sermon ka duh em em mai keimah pawn Pathian in a min pek a awm a, thalai zingah chuan ka sawi thin a, danglam ngai lo Isua tih hi ka sawi thin a. A chhan chu hringnun a ral thin, hlimthla a ral thin, hringmi mawina hi an ral leh mai thin a dik lutuk. Hei tunlai hian I keini hun lai ti mai la kan tlangval ve laia model nalh tak tak te kha an lo chuai ta a, before and after thlalak hi hei short ah hian youtube ah hian a awm thin a, en lo thei lo te hian a rawn lang a ti ro. Angelina Jolie te a vang laia hmel that a hmui nalh dan te tuna lo tar tak dan te Maw hmanah keini hun lai ti ve mai la i enge ni i enge Cindy Crawford nalh lutuk te kha chuan an lo tar ve em em tawh a, Blue Lagoon avanga nge ni lar em em maw i i i hmeltha kan tih ve em em thin te kha tunah chuan film star te khan lo chuai ta a tikhanin khang te kha chu a la ziaawm zawk a. Engati nge a nih leh tunah hian Sharapova hi aw a testimony kha ka khan ka duh tawk mai ang a sei deuh hlek a ka chhiar tawh lo mai ang a ka sawi duhna chhan chu engati nge khatiang anga a awmna chhan kha a la inkhel tho ang an en ila a la a la nalh tho va tin a la a la upa chhe miah lo ngati nge kan tih chuan khawvel hi maw rawh amah kha a hun a hun a zo va hring nun hi maw ti hian a ral zel a ni a ral zel a maw Van hnuai thil engkim hi silhpuan chul hnu angin thalai hlaiin thlakin an la awm dawn a ni. Nang erawh pangngai reng han tih te hi maw? Hei kan senior kan upa senior tena an rawn an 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 tulpui thin Isua hi la pangngai a. Kei pawhin ka tlangval laia ka tulpui ve thin Isua hi maw a hlu tulh tulh a, min lo hrethiam ru, ka duh tawp. Tikhan maw hei chu Sharapova khan tennis tan ka nunga a tih lai tak kha ka thinlung khawih chu ni. Anin nun min pe let a, a tia tun thleng hian tennis avanga sum hmuh te kha chu a la ei ral lo mai thei. Amaherawh chu tunah hian a aia naupang te ten rawn lar ta han inkhel dawn se a hneh tawh dawn lo tiraw. Tuna number one Sabalenka te han khel se leng a hneh tawh dawn lo tih kha a inhria a. Chuvang chuanin tennis kha tawlh chawlhsan mai lo chuan khawvel khan out a ti a hnawtchhuak mai a ni. Amaherawh chu tunah hian kan innghahna, pavalaite innghahna nun Krista tih hi maw kan tar chak loh poh leh kan innghahna Krista hi kan rin Krista zawng a pangngai reng fo chatuanin a danglam lo han tih te hi Krista nen chuan engkim mai hi a lo hlu tulh tulh a, nimina nen vawiina nen kumkhua pawh a pangngai tur a ni a. Chutiang ang chu tu hnunah hian a hriat chian avangin i duh tawk tawh mai ang aw. I Tirhkoh Paula te chuan ke tan zawng nun hi Krista ni si an lo ti an lo hmu chiang em em mai a. In ui tur a ni reng reng lo kha i i insawi lawk teh ang. Juda i zirtir 12 te zingah pawh khan Juda Iskariota khan sum kha nun an an thlang ta zawk kha a nia. Ke tan zawng nun hi sum a ni tangka 30 kha ngaihlu em em mai a. Amaherawhchu chu Bible chang dang pawh chhiar hmain Juda chanchin kan hriat chu mantirtu Juda khan Isua thiam loh a chantir tih a inhriat ve leh a inchhir a, a tangka 30 kha puithiam lalte leh upate hnenah chuan a rawn la let leh a, Mithiam tisen ka mantir kha thil ka lo tisual a ni. Tuma huat awi lo aw. Kheh puam kan ti, chiah puam kan ti, hawng kan ti. Tunlai hian kan sum duh luat avanga Krista aia kan thlan tam tak hi kan mualphona tur leh nakin a min del rit tur a ni dawn. Chuvang chuan Thahnem kan ngai tur chu ni teh meuh mai kan dam chhungin kan nupui fanau te ei in tun nunna tur kan thawk ang, rim takin kan thawk ang. Amaherawh chu nun hi sum ni lovin Krista ni rawh se. Chu chu vawiinah hian a pawimawh em em tih kha a sawi zui ka chak khawp mai a, tikhan ka duh tawk ang a. Tirhkoh Paula chuan nun hausa a nei ta a ni. Hei hi ka sawi lawk ang. Ka tlakchham thu sawi zawng ka ni lo ve kha ka Philippi bung khat A nia kan innghahna hi kan chhiar zel chuan ngaihnawm tawlh tawlh a, a bung tawp ber Philippi bung li chho velah phei chuan maw ngaihnawm tawh lutuk a ni. Philippi bung li chang khatah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang, Lalpa chuan lawm ro ka ti leh pek thin ang an tia. Nun Krista hlut zia kha rawn sawi chho tak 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 a chang sawm pakhatah phei chuan ka tlakchham thu sawi zawng ka ni love kei zawng eng ang pawhin awm ila lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinreng leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh, an ti a. Engvang nge kan tih chuan Krista nen chuan engkim mai hi a lo a lo nuam em em. Thalai tu ngaihzawng in nei dawn, nei ru pawi miah lo aw an lawm ang, permission kan pe, in ngaihzawn lo tur tih awm lo, amaherawh chu Krista nen a nih hian tikhan a bua a buai lo va, nupa nun te Krista nen, tunah hianin hausa deuh in awm em, Krista nen a hausak chu tangkai lutuk, tunah hian kan rethei deuh a nih pawhin Krista nen chuan a ziaawm lutuk, hmeltha te hi Krista nena hmeltha chu an turu an van nei tawp tikhan an chawm bawk a an haw bawk. Hmelchhiat pawh Krista nen chuan an nat dan a ziaawm khawp mai. Amaherawh chu unau duh tak chu misual bawk si, rethei bawk si, hmelchhe bawk si, la piang thar lo leh anga a rap thlak lutuk. Chuvang chuan kan nih ang anga Krista nen, Krista tana nun hi vawiinah hian a pawimawh tih lai kha kan sawi duh chuan he tirhkoh pawl hian a khaikhawm nana tawpah chuanin Kei zawng eng ang pawhin awm ila lungawi zel ka ching tawh si a, tia tawpa an khaikhawmna ropui em em chu mi ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei. Hei tunlai hi Safdan fight back tih te eng emaw in en thin a, harsatna pawh hi Lal Isua nen chuan engkim hi ka hmachhawn thei a tih na a ni, mi ti chaktu ah chuan engkim hi ka ti thei, mi ti chaktu ah chuan ka hausa thei, mi ti chaktu ah chuan retheih pawh i nge ni ka hneh thei, mi ti chaktu ah pawh chuan lusunna pawhin min hneh thei tawh lo. Chutiang anga nun Krista tak tak pawlana a testimony a sawi hi bung khatah hi chuan a fiah zo lo a, bung liah a fiah a, chumi si per chu maw khawvel hian a zar an lo zo ta a, chumi zingah chuan kei pawh a tlar hnungah chuan ka awm vein ka inhria a, ka aia u deuh te han sawi tur tukin chu ka inbuatsaih nasa khawp mai a, pavalai te ngaihnawm tih zawng tur deuh te amaherawh chu a rei ka hlau a, khi darkar khat kan inkhawm dawn tawh a, ka sawi fo thin tunhma atangin. Khawvela boxing lalpa an tih Evander nge ni i Mike Tyson ka pathir Iron Mike Tyson an tih kha kan hria anga khami rawn hnehtu i Evander Holyfield a ropui em em na chhan kha tuna Philippi bungli chang 13 hi a nia khang te kha sawi let ka chak khawp mai ka mitthla hian la awm reng a engtikah nge Tyson a knock out ang an ti a khawvel hi an thli thup laiin i amah Holyfield-a zawkin a rawn hnek thlu ta kha a nia, chutah an rawn cho leh a, chutah pawh a hneh hlei thei tawh lo a Tyson-a'n an in an interview naah te chuan Tyson-a nge ni Holyfield-a'n Pathian a fak nasat zia te, boxing ring chhungah leh tin warming up a lak naah te pawh Pathian fak a nasa taka thlan tla bawrh bawrh a chet dan leh a nun thuruk Krista tana nun avanga khawvelah pawh Pathianin a chawimawi dan zawng zawng te kha A rei deuh hlek tawh a kha ka chu thawnthu deuh a nia. Tuna pavalai ho tena kan tuipui a ka rin chu basketball tui deuh tan chuan tunah in Ivan nge ni i Stephen Curry a chanchin hi tukinah pawh kan tia ka rawn sawi hman tep a amaw chu ka kal dawn tep a i i thuleng mai mai nin tia Nike company nen dollar mak ta duai Zariat sawmkuain nimin February ni engloah ni 14 khan Valentine's Day ah khanin Nike nen an in rem dawn tih kha thuthang a lo awm erawh chu tukinah khan kan en a an lo ti ta lo va. Career chanchin han sawi lawk ka duh chu tunah hian kum 38 a ni tawh a. Nikum hmasa Olympic Games ah khan a thlengtu France nen gold inchuhin i final ah USA kha basketball final an khel a ni. Career ropuina em em chu a hun takah a ni chu tuiluang kianga thingpuna hun te rah thin lo en leh mah ro a hun takah An chak lo mai dawn emaw tih turin ama zia ang bawkin three points a rawn score chho leh ta a, a ngaihnawm em em mai a ni. Chutah tukinah pawh kan en nawn leh a, he pa chanchin a ropui em em chu tuna tirhkoh pawla testimony chiah rawn chhawr tangkaitu hi a ni a. Ah, kan sawi lawk mai ange, 2013 khan Under Armour company nen hianin inremna an siam a ni. A hmain Nike hi a lo hnar a, a chhan nia an sawi chu. Hemi Philippi bungli chang 13 hi a basketball shoe ah khanin ziah a duh a, a signature i hmasa berah khan kha kha tih lan a duh a. Amawng chu Nike khan sakhaw dang lehkhabua thil han chuan tir kha an lo ui deuh a ni. A ni, mahse a hnuah chuan chutiang chhan a ni lo chuan ti tho amaherawh chu a ni berin an sawi a. Tah chuan an inthen ta a, ti lai chuti lai chuanin he tuna Under Armour brand hi khawvel hian kan la hre lo, kei pawn ka la hre lo a ni, mak kha ka ti a. Amaherawhchu Stephen Curry nen hianin October 2013 ah khanin an inrem ta a, tah chuanin Nike a chhuahsan a, Nike ina an pek let thawk kha Under Armour khan i Stephen Curry khan pe ta a ni. Tah chuan a pheikhawk ui leiah te tukinah khan en leh chhin a, i I mi ti chak tuah chuan engkim ka ti thei tihin lo inziak nasa em em mai Stephen Curry chu chu Bible chang duh a nuin innghahna an hmang rawh tia a hrilh thin a ka in a hmang ta tlat a. Tichuan i Philippi bungli chang 13 tih ringawt chuanna te kha a awm anga a pheikhawk kha lo en eng langin chuan ah hian ka sawi duh chu hei online shopping ah te hian Adidas te i Nike brand te hi chu eng emaw chang hianin discount nasa deuh offer hi a awm duai duai thin a. Kei hian Stephen-a Stephen Curry avanga ka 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 lawm em avang hian i Under Armour product hi i ka lo chang thin a, amor chu i discount te hi an an tlawm hlei thei lo a ni. Tunah hian pheikhawk chauh ni lovin an thawmhnaw zawng zawng mai hi Under Armour hi a in nge ni hma sawn chak em em mai a ni, product hi tha em em mai a ni. Hei hi Stephen Curry-a Pathian ṭihna avang a ni te an ti a ni. Chutiang chuan tunah hianin khawvel hian lo nunpui a, chu kan sawi duh chu mi tichak tuah chuan engkim ka ti thei tih tuna kan chang inthlan Krista nunpui tak tak te hi he khawvelah hian khatiang khan mi hianin hneh nan an lo hmang an hmang a lo nia. Hei LeBron James-a eh A tep tak ngial pawh khanin nikum chu nikum hmasa ni tawh chu 2024 khawvel Olympic Games a basketball final an khelh tak tak chu career chu career nge nge a kum a upat tawh tehlul nen tikhan a chuai hlei thei lo a ni. Chu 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 amah pawh hian a inhria a ni. Tihan an score a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a. Chung zawng zawng chu tuna kan chang inngahna bawr nen hianin a in i zawm vek avang hian Ka sawi tum chu khati khan mi chuan khawvel hi Isua nen Krista nen khan khawvel hian lo chen hi a lo nia. Kan sawi ang khan hausak tum, hausakna, hausak tumna, khawvela hamthat hrim hrimna tumna ava tum duh avanga Isua hi zui tur chu kan ni hauh lo va. Amor chu a tawp khar nana hetia kan sawi luh taka chu Paula hianin ka nun pawhin ka thih pawhin a tih na a ni. Rome khaw tan ina a awm lai hianin Paula hian a rilru pahnih chiah a nei. An ro a rorel ro an rorelna fu lo chuan lutanna khawlah a lu a rawl anga a thi dawn a ni. Chuan an lo rel sak fuh a nih pawhin khawvelah hian assets ropui tak a nei lo, ro ro hlu tak a nei lo. Timothy hnena sawi dan phei chuan savun lehkha leh kawr fual mawlh kha kha bak kha khawvelah hian ro a nei mang lo a niang. Amaw chu Paula hian nun a nun kha hausa em em mai a, chu chu helai hianin kei atan zawng nun hi Krista ni si a. Thih pawh hlawkna a ni. Ka nun zel pawhin Isua vang hian khawvel hi ka cho a ni. Tuna zu rui tam tak an ruih duh tlat na chhan hi chu an dawi zep vang a nia, an haw lo vang chu maw. Harh fim a khawvel an hmachhawn ngam loh avang te hian a nia then chuin awh hlum. Harh fim a khawvel an hmachhawn ngam loh vang a nia drugs te hian tih. Zurui kan tih te harh fim a khawvel an hmachhawn ngam lo vang. Paula hi chuan kei atan zawng nun hi ka cho a ni Krista avangin. Tin, thih a ngai dawn a nih pawhin chu chu la hlawk hlei hlei. Thih leh dam inkarah vek tunah hian kan awm a, naktukah hian kan thih loh pawhin kan dam dawn. Kan dam lo nih chuan kan thi dawn. Krista tana nunna hlantu, nun Krista titu Paula hi chuan a eng ve ve pawh kha a eng zawk hi nge ka thlan dawn ka hre lo, a lai laklawh ka awm mai a ni ti khawpin nun Krista ropui zia leh hausak zia hi Paula hian a experience a rawn puang chhuak a ni. William D. Mounts-a chuanin Krista tel lova nun chu khawl ha nei lova Nge ni, khawl ha tel lova thil thui, pen tui awm lova thil ziah nen thuhmun a ni. Krista tel lova nun chu pen tui awm lo a thil ziah ang hi a ni. Tunah hian maw nihna takah chuan khawvela in hnuchhiah ropui theih ber hi chu rawngbawlna a nia aw. Pavalai duh tak, tunah hian engchen ngei dam dawn kan hre lo. I la ti tlem hle a nih pawhin khuahar chhungte puala i thih hnuah lo haw su aw. I chhungten i puala hun an hman a. Maw, i chhungten I puala hun an hman an picture duh ber tur chu vawiina i zai lai hmel te kha a ni aw. A theih phram chuan inkhawm van a thla la teuh ru. A chhan chu maw khawvela kan hnutchhiah pen tui fiah ber hi chu Krista nena kan nun hman hi a ni dawn. Kan chhungte thlamuantu tur pawh hi biakina kan che vel te leh Isua nena kan hun hman hi a ni dawn. Chuvangin nun Krista tih hi a hlu lutuk tih kha i hre ang u. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se.